California a khopui lian vak lo pakhat lodi hi Sacramento chimlam la lote a omani a khovel huapo a huan lo ram zau pui ni pha ten a hual vel ani a chung huana te chuan thei chi hrang le grep huan zau pui an chin te chu an hming than pui ber ani nge ni he hmuna chen hi a hadam thlakin an nun a har salowa chu baka an khopui lian te angin dan bo chiat na thil a thleng zen lo bok ami cheng te poin nuam an ti in an tha amuang hle thina ni July nili kumsang khadzakua somkua pali inrini tlaya chuan mei chetlei rolte te pathum te chu pon lam kholum biruk sanin in chunga TV anin anin khunga kumsom paruka upa mei chia tleirol pakhat chuan anaw mei chia le anaw thian nu te chuata TVN an bok chu athlir rana July nili kar top chol mang turin anu le pa te chu Michigana an kalai tak ani bok chutia thamuang taka nom lai chuan tlailam dar li vela chuan tlo tu an nei ta a upa ber kumsom paruk mi chuan kongkhar awa hon chuan mi pakhat korpo halo ataksa ta tu in chukai nuai mai hi lo dinga chupa chuan in an zormek chungchang vel zot chiang tura lokal ani thu sain in chung aluta a hmun vel te en chian adila ma se chu tlei rol chuan anu le pa te anom ri lo thu sain ni rei lo te an lo le vat dona wangin an in chu zorlai ani ti an tarna a an phone number da chuan bia a appointment te lo siam masa jok mai turin atita a chupa chuan pen anei mai lo wangin in chunga luta an pen manga zia adil le ta a ma se chu mei chetlei rol fing zet mai chuan in chunga lu chu arem ti ta hau lo mai le ama in azia sak mai tur thu le zia sa aron pek tur thu hrilin kongkhar chu akhar nan ta ni apa lekha thema chuan number chu ziakin pon lama lo ngak mek tu hna chuan awa peta a zanri ei ahun mai dona wangin anaw le anaw thian nu te nena an nei tur chuan phone call in pizza an ordera an ina tanga minute som vel lek kala pizza order sa valam tur chuan anaw le anaw thian nu chu a som ta ni ma se anaw te thian dun chuan an movie en lai chu mu nom an ti ema wangin an u chu zui velova an movie en lai chu lo en chhun zom an du zo ka wangin anaw te thian dun kalsan chu thil hlau omani ring phalovin a kalsan ta a le lam nen minute som ni chau a thang do na ni an u kala tanga rei lo te a chuan an doorbell chu aron rile taral ralmaya anu chuan cha bi a thei ngil pala ni ringin anaw chuan kongkhar chu awa hong ve a ama a local kor halo bok kha alo om le a an phone ho lok aron dil le a chu nau pangte chuan han chauka mi awala lok tur thu soin lo hak turin atita ni chauka lampan chuan akal ta hala reilo te a chuan an u chu a pizza order nen chuan alo let le ta a in chunga chuan lutin anaw te chu alo kirto thu soin a han aw lawa ma se tu mai nan chang lova chuti lai tak chuan a hnung lama tang chuan mi pa kor halo pa khan a ngong aron rekin chem te nen aron tin ta hala in chung lama mut pin dana chuan hruai chawin ta chuan anaw te thian dun po chu an kut le ke phuar be in khuma alo da ran to ni anaw te ang tho chuan ani po chu a phuar bet vele ta a chuata ada ve thunga chu mi sual chuan enge ti zel don an riat si lo wangin an hlau chu an khuru der mai ni ti chuan mi sual pa chuan an thian nu chu a kere ka phuar na chu phelin ruma tang chuan a hnuk chuak ta a in hnuai lama an mut pindan pakhat zoka chuan a hruai ta a ta chuan khuma ada le a kerek chu phuar le in a au chuak ani vai chuan a thian te le ama chu a tha ngal tur thu in a vau chur boka ti chuan a chhuwa sana unaw pahnih te omna a chuan a kir le ta a chhuwa hnu chuan an thian nu tleirol te chuan tal chhuwa tumin a thei top chuin a kut phuar na te chu phel atum ta eng tin emo a phel theya ma se a ke phuar na chu a phel thei mai lo wangin atlan chemai thei bik lovani
chuti lai tak chuan a thian nu trap thawm hria in misual pa chuan ano pangjok hruain in hnuai lam pana an ron chuk thawm a hreta a tlan chuana man a om to si lo awangin an thom hnodana bawma chuan eng tin tenemo a tol lut thei hrama misual pa chu ano pangjok hruaya pindana a ron lu chuan ada masak zok chu alo om to lo ani ti a hmu chuan makati in azong ta vut vut maya khum hnuaya bi le a om si lo thom hnodana chu a han honga thom hno in khaina le akar vel te chu a han bi thuak thuaka ma se a hnuai lama chu tlei rol te chu amut tlat awangin a hnuai lam chu en na chang hrehek lo le a mut talova engtia lo tlan chuak man nge ni ang ti chu a hre thiam ta reng reng lo mai ani chutia pakhat zok atlan chhuah taka chuan misual pa chuan ano pangjok chu hruain tlan chhuah mai chu tha zokin a hria a hruai chuak ta a Pawn an sport car sena chuan purin a tlan bo pui ta ni pakhat a hlo to tlat awangin him to ka a in ngai to lova pakhat chawa in sorbing chu tha zokin a hria ni ngei turani an thian nu thom hno bawma biru chuan thawm engma a hriat tak lo hnuwa chuan a him deuta ngain a birukna tang chuan dim takin a ron chuak ta rang takin a upazok adana pindana chuan kalin a upazok chu a phelta sok soka rang takin a uzok chuan 911 kol ngalin ta tu chu mi pakhatin an sport car sen mangin a nawaruk bo thu chu a va report ta Lodi police officer te churang takin an thok chuak ngala in ruk bona khesa hi chuan an bo atanga darkar somni pali chung chu nungdama hmule be seina asan thina wangin muang chan man ani lowani Lodi police chief Larry Hansen chu kara tlan lai mekin ruk bona chung chang le chu khesa chuan in charge ani thu hriat tir ngalani a police officer chuan chung mei chetle rol te nu le pa te chu bepopin thilom dan hril atuma ma se an cholman na lai hi Michigan munkil khor lai deuh tak ani awangin a bepop mai theilowani Michigan deputies nena chuan mei chenau pangte chanchin chu an nu le pa te nena lo hril hre turin a cha ta a ti chuan mei chetle rol pahni te chu thu an zo fia ma in damdoin lama medical exam nei ma support turin an hruai ta a police te chuan misual in ru botak mei chetle rol mel mangle a hruai bona car license plate chung chang an riat thei zong zong te chu an thon chuak ngal zung zunga chief an sen chuan case dang tam tak te angin chu tlei rol chu nungdama hmulo mai a hlau le a ti chuan a lo thlona hun khoral mai a hlo awangin FBI lam a call ta ngala Sacramento field a special agent Charles Straley chuan rang taka bo zuya nga yani ti a hre thiam ngala zandariat mei chenau pangru bo ani atanga darkar khat chuang aliam hnu chuan California Department of Justice a FBI evidence recovery team a technician te chuan thil thlenna hmun chu hanzir chiang hal zung zunga darkar som pani te me uluk taka an enfian hnu chuan in chunga chuan fiber le samjai baka fingerprint an mu chuak ta a chung an mu chu te mang chuan misual chu tunge ani hriat thei anin be seina asang le ani damdoin lama chuan me chenau pangbo ta u le a thian nu te chu detective chuan thu alo zot fi ve mek boka misual chu mipa fitnga le inchi sari vela sang vun ngau lam deuh ni in ataksa chuan ta tu a chhunual ni in an soya a thian nu chuan thil thlendan chu ti hian a soya a thian nu chuan kongkhar lama an mani tlo tu awa chhana tangin a re tak ema wangin angai thachi alo chuan lau thong ril ru takin zoimuangin awa thli thlai vele ta a chauka awa en chuan misual chuan a thian nu chu a ngonga chemte atin chungin aloman bedreng mai ani invenan ti in chemte chu a chu ve ngal wata misual chu va bei ve ngal ma se me chanau pang mai alani awangin chuti ang misual patling zet to tha chu ne hek lo le an pahni chuan aman bet ta a chauka tang chuan in chung lam mut pindana a hruai chowa reilo te anu pizza leilo ho thom an hreta a ma se misual chuan aduanga an om lo ani chuan a tha ngal tur thu in avona sa si a
a om dana tang chuan poisak nein an rin lo wangin an nun na chan ai chuan ti in an che changam to lo ni in a soi ani mita mutu om chhun ani awangin thunei tulam chuan lemziak thiam ruain damdawi in an chuasan hma chuan chu misual hmel hmang chu hriat an tum ta a van duai thlak takin Southern California a hian hetiang in ruk bona hi a hma poin a lo thleng to thina kumliam ta maya chuan meiche naupang pakhat kumsom pahnih chau upa polyclass chu ruk boni in a hnuah thi a hmu ani a polyclassic case nen hian he case hi ein ang hlea poly ruk boni hian an ina meichhia pathum ve tho an oma ama chau chu hruai chhuah ani ve bok chu mai baka arubo tu chuan beinan chemte ve tho a hmangani mase poli thatu ero jail chhunga a om dai to si a chung kheste chuan in zomna anei nge ani ti chu an chiangot big ngam lowani lodi investigator te chuan polyclass foundation te puina dilin anwa bepop taroi maya he foundation hi poli thi nuadin ni in naupang ruk bona khesa dan keng ko tu te chuan arang theiang berami sual an man wat theina turin a thei ang angin an tran pui thinani lodi police station a chuan meichetlei rol pahnih te chuan misual pa mel chu an thiam ang angin lemziak thiam hnen an chuan an lo soi fia ve mek boka misual chuan aban bullama ta tu a chut kha vek thu an sei boka a hnungzanga chuan luru lem a chu boka ama chu sambuang minmu pol ni in muihmul le khabe mul anei bok ni in an soyani ti chuan lemziak thiamin misual hmel o mang azia zo vele chuan chunglai hmun vela dan keng ko tu tele media lama chuan a thei ang angin an thon dar tangala mel som ni ala San Joaquin County thingtlang khochengker deuh a kongre taka chuan ran vul tu pakhat chu a in lampanin a homeka heti hun hi zandar riat le achan vevel bor ani nge ni chutia konga tlan mek lai chuan aran tetlat na thin mun pakhat lokang lua chu a hmu a en chian chuan chu kang mei chhuana kara chuan sport car pakhat po ading ve ni ti awa hmu boka mase kar kong khar chu in hong sa veka omani awangin tuma chuang om to lovin kalsan to ani ti a hre thei ngalani rang takin 911 a call ngala kang thel tu te chu an ron thleng masabera rang takin kang mei chu an thel mit ta a San Joaquin County Sheriff Lieutenant Mike Padilla po aron thleng thuaya sport car chu mei chenau pangruk bona kar nge ani ti fin fiama se a chunga chuan nu ma han chui zui tur pakhat ma an mu hau lo maya ma se nau pang chu aladam nge ya an hnai hret hret ani ti chian na pakhata nga in ma son mi lo ai chuan alom om tho thowa an nga yani kar chunga chuan chabi a om lova kar nung lam chu chabi tel lova hon thei ani lo wangin kar hon mai chu an rel ta a ma se han au thomemo thom dang engma ronri a om lem lo wangin chu kar hnunga chuan no pang chu a thia da ani ngot lo chuan a om an ring chi alovani an han honga an rin lok ang dawin kar hnung lam bungroda na chu alo ruak vek maya chunglai hmun chu ram chengker ve takani awangin misual chuan motor dang han ruk le mai tur a hria tan ring lova chu wang chuan kia kalpui han ring tabera zandari le minute somli panga a chuan chunglai hmun vel chu thlithlai turin helicopter nen an thok chuak tani investigator te po chuan leilama tangin a thei ang angin an lo pui ve boka pilot chuan churam hnuai thim taka chuan mei chenau pang le arubo tu misual chu an lo la omani chuan ol samzo ka a hmu theinan fluer mangin a zonga a ol samzongin fluer hian pangtilum emo englum deuh lo chuak chu ol sam takin aman zung theya hetiang hian mihring le karing jin te po a hmu vek theiani leilama chuan uisa thiam rual nen an che chuak boka nungdama hmu man ngei an tum ru hle a San Joaquin County Sheriff chuan a mobile mangin bus tlan zonga te chuan information chu a thon chuak veka tlan bonan engpo mang thei an ni awangin California Highway Patrol Unit te San Joaquin County Sheriff Deputy le Lodi Police te chuan an thei top chua thokhovin
chung lai ram anin kalpo na chin reng chu an vil renga chuti lai mekin tim dang te chuan chung lai a cheng te a chuan misual chuan mel riat alo nei reng thei awangin biruk nan alo mang thei ti hria in agent le officer te chu in tina chuan kalin misual pa le meiche naupang aruk bo te thalak le chanchin te chu soin darka reilo te liam ta maya chuan thil pa ngai lo deuh engemaw hriat le mu an nei lo te an zot zela mase tuma chuan engma mu le hriat an lo nei ho lo maya car an mu na bul vela chuan ran vulna in le check in ilo fashan te an nei fur hloma wangin chunga te chuan an lo biru reng thei ani ti hria in a nei tu te point police te chu phalna hran pa lalowa enfia an lo phal sak ve ngal maya ti chuan thu nei tu te chuan chung mun te chu uluk takin an enfia zela darkar ni aliam hnu po chuan police team pahnih lai te chuan misual ta tu nei le a hroi bo tak mei chia mei cheno pang chin riat theina tur hnu ma mu an la nei thei chuang lova chuba ka helai ram hi azaw ve hrim hrima an zon to na la ya chuan police team dang ten an kal to na hnu ani ti an ron riat theinan police officer pakhat chuan ribbon eng a tron zela zandar som pakhat in ruk bo na a thlena tangin darkar li zetaliam hnu po chuan thunei tu te chuan naupang chu aladam nge athi to tiemo ama le aru bo tu pa chu chulai hmuna chuan anom nge yem ti chu an la hre thei chuang lovani investigator te chuan mipui wan tlang hria ta puan zara mitin telo film khur tura cha chu tha a an hria ta wangin Lodi police chief Larry Hansen chuan press conference a ko ta a ta chuan mipui wan tlang te zo na rang chu a chang ta ni Chief Hansen hian fa panga nein heti lai hian a fano pang ber chu me cheno pang kum ngami chau alani a in ru bo ti vel hi a hlau le a ma sia pa chu ti vi atangin alo mu ve kiau si a anu bola chuan me cheno pang ru bo chu an mu to le to lo azot ngal thuaya van doi thak takin anu chuan an la mu lo thu a hrila hunaliam zela darkar enge moza taliam hnu po in engma chanchin hriat bel an la nei theilo awangin thu nei tu lam tan chuan mei cheno pang chu dama mu le bei seina a chaw ta tiala jing lam dar nga July ni thum kumsang hajakwa somkwa pali in ruk bo na thlena tanga darkar som chuang aliam hnu po in engma chin hriat tur alom lo wangin FBI le local law enforcement enge moza te chu Senje koina tanga mel ni huam chunga chuan anin zar phar taveka Lodi police lieutenant Gerald Murray le mipoimo dang za chuang zet te tiamin adot lea enge thlenganga engtin nge ma anlak zelang ti chu an rel zela jing khuwa polowa tranta der maya chu chuan tlem chuan an na chu atizia om ta dewa thunei tulam chuan an naw te chu thil engpo thom hno emo thil dang emaw pawh ni se chu case ne na inzom thei tur eng pawh hmuan ne ni chuan rang taka report thuai turin an hril mola jinglam dar som pakhata chuan azong tu te chuan highway number 26 chimthlang lam chu an dap chuak vek to a chimlam hmun danga zon chhun zom tumin an chuak le ta a chunglai hmun chu thei chi na hmun le ran tlat na hmun te ani a police te chuan anui fing pariat lai mai an ron tho chu pui le boka investigator te point darkar som panga liamta in ruk bona thlenna hmuna an thenom vel te chu thu zofia kwal hrim tha in an hria chung lai vela cheng te jinga chuan in ruk bona thlen ma lok chuan chulai vela chuan misual pa ta tu chu mu an om le om lo chu an han zot kwal china ti chuan an thenom hnaiami te chuan ta tu chu pa misual pa ni nge ya an rin chu an mu thu an lo soinial nuala ma se tu ma in tun ma in an hrengai lo thungani chulaya cheng te jinga pa fa te chuan in ruk bo na thlen ma deuh chuan chu pa chuan ina alo kala pon lama in zor lai chung chang chu hriat chian adu awangin in chunga lu aron dila ma se mei chetlei rol te chuan engma an hriat pui ve lo thu le anei tu te hming le phone number an tara chuan be mai tura alo hril thu asoya kongkhar chu khar mai atuma ma se misual pa chuan kalmai chu alo tum hau lova
kong khar in khar tur chu a ke in a dang bet tatlat maya chuti lai tak chuan apa chu ron langin enge thilom zia tia ron zo fia ta ka chuan misual chu akal son vele tamai ni in an pa fa chuan an soyani volunteer mi za chuang te chuan lodi le a che vela te chuan chu mei cheno pangbo thalak le arbo tu lem ziak te chu theiang angin an tar kuala Polyclass Foundation te puina in dar ka reilo te chung lakin lekha nuai ni chuang zet an tar manani chung an lekha tar zinga pakhat chu nu pakhat le a thian pa chuan an lo mu ve a lekha mi palem ziak chu an hriat nu ni nge in an hreta a rang takin Lodi Police Department chu an call ta ngalani chunu chuan lekha lem ziak mi pa chu afapa kumsom ni pangami Stephen nia an hriat thu an va soita a thu chiang zo kan hriat nan investigator te chuan anom na hmunan local tur thu hrilin an address an zot ngala anom na po chu mei cheno pang ru bo te in atanga lalo te a alo ni nge ni investigator te an va thlen chuan chunu chuan afapa Stephen chu khopui lama a om tam zok ni in alo soya ama chu bus manga aron tlo thin thu tele in ruk bo na thlen ni chuan tlai lamdar thum vela in chu chua sanin mei chenau pang ruk bo te in lam chu panin akala ke kor bul ha in kor a haloni in a soi boka Stephen hi kumsom ni panga chawo upa ni ma se a hun tam zo khi zela a manga in ruk bo na thlen ma thlani liam ta maya khan Arizona tan in atangin mei chia kumtling lo pong suala wangin atang chu chua zalen alo ni to a chumi an hria ta ga chuan FBI te chuan Stephen a fingerprint chu ol sam takin an nei thei ngala in ruk bo na in le avela chuan misual chuan a fingerprint alo nu chia hlau pok nen chu nen chuan an han en mil ta a alo in mil ta chia mai le chiang thokhatanga in police te chuan a thalak chu media te hnena mi pui te hnen thleng ngei turin an thon dar tir ngal ta sup maya chundar som pani in ru bona thlena tanga dar kar som pasareina chuan Lodi mi pakhat chuan police te chu ron kolin an zon mek misual chu Lodi atanga mel som ni panga hla dor pakhat kot parking lota a mu thule abula chuan mei chenau pangpo awm ngei thu aron report ta a kar chunga chuangin mei chenau pangjok chu avin vak ni in a soibok mei chenau pang chu a hruai bole ma nge in chet vata trul tian thria police te chu rang takin an kala a hmunan va thleng thuaya suspect chu kara tanga chuak turin thu han pe a silain an tin thap boka kar chunga chuang mi pakhat chu aron chuaka han en mai chuan an mi zon lai mek Stephen chu a ang hle maya abana te chuan ta tu ani ve boka ma se a ID anen chuan Stephen chu alo ni hau lo maya abula mei cheno pang chuang po chu afanu alo ni a police te chuan ani lo zok an zui ti chuan hrethiam ngala chuti lai mek chuan police officer zali chuang le volunteer engemaw zat te chuan San Joaquin County le a chevel chu uluk takin an lo en fia zela ma se fingerprint emo thom no emo fin fiana engma mu an la nei chuang lova chonu lamdar ni vela chuan mel ni huam chunga police te duty na mun pakhata chuan pa pakhat hi karin lo kala chu pa chuan aron tlang na konga chuan ladewa tangin ran tlat na huna tanga mi pakhat local phei a hmua akara tang chuan chuakin a han thlir deuh wanga chu pa chuan kor a halova jeans ke kor bul ha in asam chu abuang ani ti chiang takin a hre theya chu ba ka taksa ta tu a chu ti a hmu wangin TV vela police ten an tarlan an misual zon lai nge chu ni a hria in rang takin police duty na lam chu aron pan ni in a soya ma se me cheno pangero chu a hmu tel lo thu a soibok a hmu na lai vela soi chu police officer le volunteer ten an la zon lo ram alo ni a police officer pakhat chu an radio mangin an misual zon lai omna nia an hriat chu rang takin midang te hnena chuan a hriat tir ngala chu lai ram nai via duty police pathum te chu fim khur takin an silai nen
thom dim takin misual omna lai nia report an don lama chuan an kal ta ni chulai hmun an va thlen chuan an mizon lai chu an va hmu tange ya ma se an thom hria a atlan bo mai an hlo wangin an fim khur hle a chu ba ka bula chuan meiche naupang chu mu tur a awm lo wangin chung lai ram vela chuan a thuk ru po ani thei ti hria in an tong pong che chuangam bik lovani a local nai zela a awm dan atang chuan a tuya hal hle ti a hria ta tui omna lam nia a hriat chu a ron pan hnaya chu vele police te chuan an silaya lo tinin an man ta ni investigator ten meiche naupang chung chang le a awmna te an zo chuan damdawi a ruya wangin a hma darkar som hnih pali liam ta a awm dan chu engma a hriat lo thu le meiche naupang chung chang po chu engma a hriat lo thu a soya chan ngai na reng a hrelo ma se police te chuan meiche naupang chu dam emo a thi in emo tala an hmu le hma chu an beidong lova an chol du hek lo engtia malak zel tur nge ti chuan rail thale ta a uifing a hma an lo man to ni lo a hran hruain Stephenarim nimtirin chumi hmanga akal to na hnu lam chhuikir chu thaber donin an hreta a chu tianga titur chuan minute som thum tal an mamo dona ma se chu tiang chen ngak tur chuan volunteer a ron thok chuak mi puite chuan an thei to lovani chulai ram chu valu chhuwa to mai an du a ma se thu nei tulam chuan an la dang bet tranga chuti an nga thap lai chuan la taka tanga meiche naupang ni nge ya hriat local phei nak chu an hmu a an aw ta chel chul maya chu meiche naupang po chuan alo aw tu te lam chu aron pan naka alan dana tang ringot po chuan a chaw ti a hriat reng mai rang takin thu nei tulam chu an motor ne tlan phein an va hruai ta a amaron hruai tu te hmela han hmu chuan a hmela tang chuan hlauna beidon na le mang an na zong te chu abo ngal vek ti a hriat thei hialani thu nei tulam po chu an hlimin anin chibaya lom thu anin hril tonin an mit tuipo atlave hial lom renga meiche naupang chu damdaw in lama anu le pa te hnena hruai ngalani a atuk July nilia chuan meiche naupang chu ram hnuaya chuan hruain an biruk na lai te chu fia takin a soi zela helicopter an zon lai chuan chirdia kara a biruk pui thu te chu a soya chumi hnu chuan hmun danga hruai zelin hmun khata rei tak a biruk pui ngai lo thu a soya darkar som hnih pali don lai mai engma eile in tur nei lowa an kala wangin a chaw hle ni in a in soi boka a biruk pui na hnung bernia soi chu police ten an zon na hmuna tanga fit som thum vel chawa hla alo ni nge ni ta chuan reilo te alo ching seka a harle chuan Stephen chu alo om to lo ni in a soya helai hmuna hian a hma a avauna chemte chu an hmu chuak ta bokani ko chuan Stephen chu mi ruk bo ka ruk bo mi beile case dang somni pathum zet siam sakin thiam lo a chantira kumza paruk chung lungin tang tura a chung thu rel ani tani ole tunruma ta chung khati zong khanile phot sela ka video te milo thlir sak thina wangin in zawai chung alom thu ka soye hun man nuam vek ule